ole thlir tu te in zawai in chi bai le vek ule hei voina chuan ka huana ka lo lom le vek chewa ka channel te min lo en sak le turin in khong ena kan dil le phasa chewa abula tanga to thlenga min lo thlir sak turin thlir tu te ka lo ngen le chu ni hei voina in hmong hianin vo in chu ka day off a kan hnalam ka chola kan in lama ka in khoi vela pangpar te ka singsa ekatia ni thum ngot tui ka pelawa ni sa to em box ya vo in chu pot te hai phutin tui kan pe then chu an vuai dewa an lo tril dewa ka buai ve nok nok lu to ka tun lai chu kan kot lama hian in motor in tur kan khoi nen kan in level te po mo anuam lo fel fai lo vek me a min lo hre thiamanga kan pangpar te po hi mo anuam vak lo mo a fel fai lo a hnum lo ka ti me a chuan ma sengin ani angin kanon la kwal velenga update te mu chakin lo om ve thin awangin chuanin ka saron enkol dan hi ka video ma sa te ka da to a tun nu amin lo sap thar tam tak enge ma zatin oma in chunga lom thu ka soya hei just mar po ina enge ka channel te a channel lama tanga kal tanga link te min lo share saka wang po kha na chunga po lom thu ka soya za in chu lom thu soina tur tam hle me a e fence sang tai te fence te aresa fence te sang ina min sap thar te pangpar awang te min sap thar enge mo zatin omani hei za ina po hian 25k tlin lom na te po ni pa ata se ka saron ka pangpar kon update hi mo pangpar sang strawberry te pon nyang kon update zoi do na vo in chu hei ti hian in hnuai lampang kan en masa a kan pangpar te hei ka fu chiang te po tlem chuan alo chuai vele deuh to a chuan a then te in hnuai lama ka han son thla a hei hi baby pink na rang kha ni a an ku mum tur hi baby pink pa ngai kha nia chuan swan kwal na ka bele ma vo in chu ka kut te he thap hrup mai mo zan in thleng po hian la fel fai thei lo ni he chuan hei ti hian kan la kwal vela pon lama tanga alan dan te a hmu nom ve tan rewa then ero chu khoro deuh ten an awm mo an khongai thlak lu tuk ni chu chuwang chuan ni puya chuan ni tina tuipe khi lo thaber ni hi ka tia chan chu ti ro tuar kha aparna ni lo zia po voina po achiang lu tuk mo ni thum tui kan pe lo chu pot lei zong a in khor mo khoro lu tuka lo voice la an par ku mum hin tum pha lo reng chuwang chuanin tuipek thata le tha apot azungina a ei kha apoi mo ni chumo tui kan pe thanga ni sa mu thanga le tha kan pe bokang chuan hei hi zirniam lampang kan hoi le lokanga chuan hei tian an lo par ve sep pa an mani to ka an du a an no ve ser an chang chor te hiron om ve sep boka hei an ming sang te soilem lo nga an la par hlom lawa chuan han hnuai lampang hi a tiak te ka phun ho po kan ron lian ve zela an ron par ve tep to tura ngai la chuan tian kan han lakwal lenga in chung lama kan chhawng chuan magenta hna rang kerala soft pink chuan doki marble orange hna rang hawaii white ten te amo tiang khan a rawng hrang par ming hrang te kan soi thina hei hawaii white ten te amo then chuan hna rang var ni top mai te ro chuan saron hi ke chu an ku mum lai han hmu nom ka te amo an tulip ka ti mai an le par ma si hian an hmu nom em a an par to hi chuan an tlak hi hnaya ui om ka ti thina hetia an ku mum seng lai hian a hmu nom ka ti ni chu mo chuan ti hianin an lo par vul chho ve zela a then chu an vuai ve a then chu po tril te po ka nei ve le to mo chuan ti hianin a then tam takan la par lo in chunga po mo an in rual lo em mai ni he lai hi pahnih na ti meng chhawng hnih na kan kal le a an par te an la par vunga hei ruah chungber kan thleng chho le photanga chungber hi chu par lo tam takan oma chan chu ka suan zela mo par ma sa ho kha nisan du em wang khan saron ho chu ti hian kan in suan gwal renga chuan hei an lo hmu nom chho ve tan em a bo in hi tlai lampang ani to a ni ala tla lo dewa chuan in zara kan lo par ve ni hi nimin lama rs te u naw kal tlanga fans group ina
naupang an tlaw kha in lo hmunga ka video ka channel lo en tu te chuan ei kha kha ZMC lama refer ani ti te pawh kan soi pa anga ti pa in saron par moi kan thir anga ZMC lama refer ani a enkol na thazok donga pathian ompuina nena dam taka anma ni kholam pangan pan le ngei thenan tongtrai na alpian moya kumnga mi tan kan tongtrai chunjom zel don unya chuan hei ti hian ka saron te pawh ron par ve zela anma ni to ka eng hi vo in chu suan kan tum nge lama se ka pe ngang lawa nakina ka pe chuan an par full ve deuh huna pawh kan la suan thlama na chuan hei in hmuang hian strawberry te pawh hna ka bal veka vo in chumo kut hi a thap hrup mai ni khu an para an ra sep sep boka chuan hei ti hian kan saron te pawh par lo engmaw zat an la awm ngu ka chuan hei Mona Lisa yellow pawh kha ron kuh mum ve tana maw ron par set don ni chu mawi ve viau tur a ngai la hei pawh hi mortin ti mai la hna kar tina ron par kha chuan mawi ve viau tur a ngai ang chuan strawberry kan thian boka an ra boka an ra hmin te ran nungin lo ei le maw tunlai chu ka in enkol hman lo lu tuka ka in chung huan pawh ro em in an awma ka in phiat faya hei hi Miss Holland te pawh ron kuh mum chho ve chara chuan oi vo in chu maw ni thum tui pek lo chu an khawng ai thlak lut tuka maw an lo voi sul la he ninja in ron en don chawa ti fai na kan thoka max nen khuvera ulu tuka maw chuan tian thla kan lak pui zor anga kan in mang tha don ang chuan ron mel rum vel chu ni chu chuanin in saron te kha then khat par lo te pawh awm mai thia hegi pawh a par chhun ho pawh ti hi an la ni a an la full lo lut tuka di purple te pawh an la par lawa kha kan ni tunlai kan din hmun chu maw chuan ni tina tuipek kha angai to ni hi ka ti avo in chu ni tina tuipe turin ka in song bol tana chuan so ni ta tur pawh phota he ti jong ten kan la le chhin ange chuan in saron te lo him dam se lo par vul ve thur ro se ti kha kan du thu sam ni chu chuan lo in enkol tha ula hei tun lai khwa vot chho reu to maya Christmas de dam taka in man kha kan du chuwang chuanin lo in enkol par ula dam taka Christmas kan lal thar lo piang muak turin kan in buat sai chho mek zelani chuan in zawain karon bye don chewa chuan hei ka pangpar te nen karon bye chewa ka channel min lo hlut saka wangin lom thu ka soya bye mang tha vek ule